movie trana chuan biakin hlui to tak hi alo langa mai che pakhat chu khuma an lo phuar bet akianga chuan mi pathum lo omin an zinga pani chu pui thiam an ni a pakhat chu mai che pa chu ane pui thiam senior jok chuan hana ko chunga thlarau sual om chu no chu alo tumna samai adin mun chian tura avadin nei chuan hana chu aron har thuta ramhoi chura taksa chu alo la thunun reng mai pui thiam chuan tui thiang hlim chuan thin huin trong traina te amanga exorcism chu atran le apa chu aril ru alo hain afanu hne na chuan athunun tu chu sual le tur chuan alo tina samai chu vele athunun tu chu ore thuta amit murong po in thlak zui ma se chu apa bum na mai lo ni in ara pom zet hian ron nuya pui thiam senior jok chu ron beina thatta der mai chu vele pui thiam junior jok chu to theilawin ron siam vele a apa chon lukhamala a afanu chu a huplum ta mia mai pui thiam po chu aron zia chho vele ngal ma se hana ko chu aron che zau mai thil thlena tanga thlathuma liam hnu chuan megan chu hospital a na thar nei turin interview te naya lisa chuan aron bia coffee te lo in dunin lisa chuan megan hena puina mo huna atana omreng thu chu alo shrila ahnua megan chu dr lewis nen facility lo fang duna ana thar le a kai noi thil te an lo in hril hria a past life te zotin lewis po chuan alo betlang nel view megan po chuan ana thar po chu nuamati tur thu chu asai elevator an lu lai chuan doctor chuan an hospital a na thok then khatte an ngai to na boi wanga an lo ban to thin thu chu asoya megan chuan asoyom zia chu a thiam lo ang reng hle basement area an lu lai chuan megan hne na chuan night shift in security guard mang chawa basement an lu chhuwa thei thu chu a hrila an facility chhunga chuan lu pui zelin intake bay a chuan a lu puya ruang an lak lu na hmuna te chuan a lu pui zel megan chu azam setran hle chulai hmun chu ruang thlalak na hmun le an fingerprint scan na hmun lo ni a chulai hmuna nge chuan megan chuan na thar nei don ani a to bera chuan facility nu hnungber freezer chu an lut le a na thok dang te po chuan an lo welcome thale atuk zana chuan megan chu hospital thimrui maya chuan duty la turin aron thleng ve a reception area chuan security nen in bia in guard zinga pakhat chuan defani thu chu alo shrila alo bethang reng hle anuwa chuan megan chu res room a lo thu in computer a na lo thoka chuti lai chuan power aron top thut intake bay ruang aron thlen ve le chuan power chu aron thale ngal ambulance worker ta chuan ruang chu receiving area chuan an lo da a megan chuan na chu tanin ruang chu a thla lo la a akut za thla ta chu alo scan mol freezer a ruanga da lu lai chuan dev kharon lang thutin alo fiama ma se megan chu alom zan lo megan chu zui detin ngai dama dil na samai ahnua chuan megan chuan ahna chu alo thok le to a res room atanga kir lein hallway a hian mi pakhat loading hi amu ma se mit vai mai lo ni a chu vele dam doi hmom ngal aril ru boi zol po re deu atu ka chuan meeting a chuan lo omin lisa bula chuan alo thu a kalkhom te ma chuan ama niya mi pakhat hallway mu thu kha lo soi chuak chupa chu police officer na tholaya ami lai ni thu chu asoya a partner pakhata ka hlum sak thu lung chetakin asoi chumini tang chuan anun chu thla da in zule dam doi ti thin thu te chu asoi atu ka chuan tu emo hian a kong khar chu an ron kika megan chu aron har hlol awa hon chuan a bial palhui an ru lek chu lo ni in megan chuan a na thar nei thu te chu alo shrila an ru chuan mani chawa chuti mai che khosak chu a that lo thu chu alo shril ve luam ma se chuti mani chu a thianu li sai idea ni thu le a rod na nga kala ni thu chu an ru chu a shril chumi zan chuan night shift na in na a tho line intake bay tang chuan alam hi aron ri thuta megan chu a phuna sa hle awa cheka atira chuan tu ma mu nei lo ma se glass door ma chuan homeless pakhat hi aron lang thuta megan chu a phuna sa hle chupa chuan lu ron dilin ma se megan chuan a rem tilo megan chuan security guard lam a be pop ngala chuti lai chuan intake bay lama ruang ambulance in aron phur thleng ve chia bok
driver Randy ชวนอามาไม่อาติเทลวางชวนเมกันเนน่ารวงจูลันทักปุยอารอนโซมาอัน hospital ดันบอดเสียนานิติเชมาเซลมไอชัวจวนปุยรวงบุยปุยไลชวน homeless ค่ะ facility ช่วงจวนเราลูดซะวะมาเซเมกันจวนมุลาวRandy จุหุนมาสลมา ambulance driver ดังเตอายินอัตรงตามินอคอสเซียจู driver อังลาวเดวเฮียนเมกันจวนเสีย Randy จวนรวงจุงจางจุสยินข้อการกองชาร์นีทูจูอสยาอัฐตูจูเชียตันีเราทูจูอสยรวงจูฮานานีทูจูอรอนสยตาอัฐตูจูตูโปนีเซรวงจูฮัลเชียดเวกจูอัทิลตุมันนีทูจูอสย facility อันดาเฟลนูจวนเมกันจวน Randy จูอาช่วยช่วยเล็ดลับปะรวงเอ็นดิกนมุนาวลูจวนฮอลเวย์ไลท์อมจูอรอนเพจอกจอกไม่รวงทลาลากันตุ่มจวนอวัยขัดนาตานาเฟลตัดลัดไม่เล่อาตุ่มเล่ปอจวนอาริซัลจูอรอนช่วยไทยตาเดร์เหลาไม่ยะเมกันจวนตีดานทลากินคาเมราจูดาสนาอาชันปาลักเลียนตุ่มจวนกระเรนจวนกุจูอรอนมันเจ้าอันหัวจวนหานาฟิงเกอร์พรินจูลากตุ่มเล่อะอันลากโจชวนคอมพิวเตอร์ไฟล์คุยไลน์คอมพิวเตอร์จูอรอนเชลีตาเดร์ไม่อังไอจูชะโตจานบิกเลวหานารวงจูฟรีซาร์ดาตุ่มเล่อะอันเนมลูไลชวนอาเปียโลกดอกันจูอรอนซอยฟักินเวลชันขัดจูอรอนตะเกะพุกไม่เมกันจูอพูจกะอาบัชาร์ชวนอากุดจูอลินติเลียมจุยจูเวเลรังตะกินรวงจูอันนอร์ลูดสกะรวงขวนัสรางอาจวนอาทิตย์นั้นละฟาราซาอุซุยอาเลียมาตัวมชัดมวลมวลไลชวนมักตักไม่อินหานารวงดานฟรีซาร์จูอารอนห้องริงอดไว้อินติกินอาบัการ์ชเลงาลอันนัวจวนคอมพิวเตอร์มาเราชูอินอาเบียลปลุยอันรูพาสวอร์ดมังอินอาทยังอังอินหานาเคสจูอาเราซิรซาวะไฟล์จูอปรินชัวหานารวงจูอาอินติกเลงตาอามิดมุรงจูอาดัมลายามิดรองอันนี้เราตีจูอาเชียสุดที่ไล่จวนเท่าประคัดเฮียนอามิดจูอรอนบอมาอาคูนจูฮงอินเท่าตั้มตักเฮียนอันเราบอมเร่งไม่รังตักินฟรีซราจวนอันนอร์ลูดเลงฮัลซกอันนัวคอมพิวเตอร์มาบกจวนเราทูเลอินสุดที่ไล่จวนทอมริมักตักไม่เฮียเชียอาฟิยตุมาฟักลจวนฟรีซราจักินรวงจูเราบูได้ไม่พอนาชัวจวนตัวเอโมเฮียนรวงจูเรานุกนัสไม่ยะทอมดิมตักจุยงาลินhomeless ขานารอนใบงาลทุตา police officer ลุยเหล่านี้ตัวนั้นมังอิน homeless จวนอันเนเหล่าเล่ hallway จวนรวงจุนหุดเชียนไออินสะเซงจุยจูเวเลเมกันจวน security เบงาลิน police เบงาลบกะเมกัน hallway อากิร์เล่จวนรวงข้าเราอมเล่โตเหล่ารวงหัลนรูมาจวนลูตาข้าป้าขันรวงจูเราหัลเชียดเวกตุมเมกันจวนเองวังตีตุมเงตีอินาโซตาจูเวลsecurity รอนกลานลูตินอันรอนใบงาลอันนี้นัตกาจวนข้า homeless ป้าข้าหานาป้าเหล่านี้รวงจูฮัลเชียดเวกังไอทูจูอัสยารวงจวนลูจิลตัวในทูจูอัสยอันหัวจวนหานาป้าจวนมานาเมกันจวนรวงจูอมนังอายาจวนเหล่าดากีร์เลโตฟรีซร์รวงดาไลจวนเอ็งมุทิลมักดาวฮิเชียตันเนียรูมชัวสันไม่ตุ่มจวนฟรีซร์กงขารจูอารอนห้องเล่เมกันจวนอาราบรุโตตักเซตเชตักเฮียนอาปดชวกเลยอาคูนจูอาหงอาฟอนจูอรุนริงทุตาอาเบียลปลุยอันรูขลาวนีอินกอลจูอาดาอันหอยกีร์เลนักจวนรวงจวนอรุนเมลรูนไหมเมกันจวนไหนเสสุตาจวนอันหันเอนาอรุนละทอเดวฮัลจุยจูเวเลเมกันจวนรังตะกะคูทะเลงาลินริลบุยนุ่ยจงจวนรูมจูชัวสันลิซาจรุนหลังลลินดิวตี้ปุยไงเลยไงเราทูจรอนโซตาเมกันจวนไงเราทูเราชางินลิซาบุลาจวนอาทิลตนตะจูอาชิลฮานะรวงรันทกทูตะจูอาชิลามาเซลิซาจวนรวงกาจังบอรวกชวกจูอาปุ่มช่วงบอรวกจามบางอันนี้ทูจูเซนทิลปางไงนี่ทูจูเมกันจูอาลูชิลอันนัวจวนออฟฟิศเมกันจูอาลูชูเลโตอาลิซาจูหุ่นมาสลามา police นาโถลายอาทิลตนตะจูอาลูชิลอันนัวจวนอินติทอวิงินลิซาและเมกันตะจวนชวกจุมิลันจวน security dev จวน facility จวนเราทลีทลายฟรีซร์จูอารอนินห้องเล่ช้ำไม่อาเบียลปลุย police officer อันรูจวนเมกันจวนเราหมัวอาชัดเล่ชัดเราโซตาอาบุงรถจักรดำโดยบูร์ชันขัตบูทัวชิลจวน
Megan chuan aring hlela ngain alo lom lo hle an ruana kalsan ma chuan Megan chuan thil engemaw puina adila ana thona hmuna chuan lo om lein Megan chuan hana kut zathla chu askana chumi hnu chuan chu thalak chu an ru chu pe in chu thila chuan thil dik lo om thu chu arhila arang lama lo zong chuak turin ati Dev chu ruang dana freezer facility vela chuan alo oma Megan chu alo nga chu ti lai chuan freezer room atang chuan thom engemaw hi a hria a an hona an en chuan a kelama hi an thil engemaw hian aron pot tawak mai a taksa chu pui thiama thang chia khan aron thunun vele a freezer chunga chuan a khung ve ta mak mai le Megan chu washroom a chuan lo langin message chuan an ru hna a thil lak saka wangin ngai damalo dila chu vele ponlama au thom ri hra zui ngal zata ruma chuan mi an lo lu ti chu a hria atira chuan defani chu a ringa a rubber band ball chu a kebula ron lirin charatum lai takin kutkang dum vek hian ron chhar khal Megan chu a phuzok mai muang changa toilet atanga chuakin tu vak ma phei chu a hmulo a hnuwa an ru hnen atangin kola donga hana chu thlathum kalta a thi dei to thu chu alo hril in lama chuan Megan chuan online in hana chu alo chui le a chungchang article a hai chuak hlol mai a chungchang an ziana chuan Megan chuan hana chu thlarau sualina lo khung ti chu a hrata arong chuan dikle ngalin ama a hliamna sa tak kha nei to lo ti chu Megan chuan a hrele zela chuti rualin guard dang te chuan Dev kha an lo zong ve mek bok Megan chu reception dokana chuan vakalin security footage avadila a office a kir lein hallway a chuan camera chuan hana ni om tak chelo la fu reng mai Megan chuan a hlau tak zat to aril ru chu ron boi lein damdoi chu mom mayan tuma ma se eile talo chuan a thenu lisa awazonga camera lak fu thilmak tak chu a hmu tir ve facility a chuan lo om dunin footage chuan lo bi uluk dun le ma se lisa chuan Megan huang kha a hmu ve ta der lo mai Megan chuan a mami pakhatin ruang halatum thu te chu a hrila ma se damdoi ti to lo turin lisa chuan lo zil hrep zok stress nei wanga thil musol mai maya lo ngai sakane chumi hnu chuan lisa chu stepa hian lo oma secret a lo zu chhongchung lama chuan thomri a hra thut maya a han thlen chho chuan Dev ni om tak chu bangkil lama chuan a lo om ava pan hnai chuan Dev ruang chu chung lama tang chuan aronin khai thla thuta lisa chu thlok lo chau chu thil chuan aron zui zela hana chuan rooftop thleng chuan chawa a that ngal mak mai facility kharon lang lein ambulance khal tu rendi bok kharon kal le a ruang ron phur thlen khosak dan dang lam tak chu Megan chuan a lo hril ve na samai ruang ron da laya ruang hliam na tak om chu mu vem ti in a zota rendi chuan a mu ve thu chu soin tuna ruang hliam a bauta dai mai chu makati ve hle aron da laya abana kang na sa tak om te kha a bauta dai maya rendi chuan hra thiam lo tak zat Megan chuan ruang chu ama in in ti dam thei thu chu a hrilani a hnuwa chuan Megan chuan an ru chu dam doi la tu ni thu chu alo hrila alak na chan po anxiety nei wang ani thu chu hril chuti anin biak reng lai chuan Megan hnunglama chuan hana ruang kha aron wak ta them mai ma se hmu lem lo elevator a chuan a wak lu ta Randy chu hospital parking atang chuan alo in khal chuak ve mek bok thil engemaw suta nei wangin Randy chu motor tang chuan a chhuk le a ava en chuti lai chuan a phone a ron ringa a chan don lai takin thomri ron chuak zui ambulance hlung lama wa check chuan a hnung lama chuan hana kha aron wak ta them mai a hmu rol chuan atlan chenga la a seron manin a that vele ngal chuti lai chuan camera footage chu Megan khan lo check vele a elevator a hana wak lut lai kha a hmu le tatlat mai Randy chu din hmuna hlom ti chu a hra thiam ngal maya Megan chuan parking lot lam chu apan ngala ava thlen chuan Randy chu thi na va hmu chuti lai chuan an ru hnen train call adong hana patlan chua thuron hril rualin a hnunglama tang chuan aron man ngal amitang anga hrengin freezer atanga hana rong la chuak turin atia adu dan ang chuan tin ruang khuna chu an han honga ruang lan dan chu alo dang lam le to hle hana pa chuan mi tha piangin ruang chu in siam thar zel thu chu asoya engwanga Megan chu la that ve lo nge ti chuan a zot
Megan po chuan a thu soi chu o isak ve ta a apa chuan hana chan chin te chu hrilin ama lu khung tu ram hmoi chuan a kian san du lo thu te chu hrila amit mu pol chu ram hmoi na chin chiana ni thu chu a hril exorcism an kalpui la ya midang nun chan na na a tha thu chu a soi ne arunga phum hnu po chuan om zia nei lo thu te chu a soya funeral home mi pali don a tha to thu te chu a soi chumi hnu chuan ruang hal na ruma chuan kalin ruang hal chiat vek chu ram hoi ti top dan om chhuna ni thu chu hana pa chuan a soi mayan han en lai chuan ram hoi chuan hana pa chu aron bai thuta Megan a him nan anuna hlan zui Megan chu chak taka tlanin ram hoi chuan aron ngal chata chu ti lai chuan Andrew Khan hospital aron thleng vele chia bok Megan phone chu Randy ruangbula chuan aron chara ale lama Megan kha bakleng na lo tlan chia ma se omna hmuna pianga hana chuan aron muzel mai Megan chu aron pana a tha don lai takin Andrew kha facility chunga chuan aron lut hlol maya Megan chu aron mungal ma se hana chuan Megan chu freezer a chuan lo da lut dai mai Andrew chuan security omna lam chu ava pana security chu thil hlenga va hrila chu ti lai chuan Megan in freezer chunga thomri siam chu an hria an va fia ngal room an valu chuan Megan chu an va mu a ma se facility an chua san main hana kha aron lang le thuta security chu aron that mak mai Andrew chu baile ngalin chu vele Megan chuan silai chuan aron kapa azal ta der mai Megan chuan hal ralna ruma chuan hnuk phaya a hal mek lai chuan hana churon harlein aron bai ngal chata maya chuan hnulu venge chu atum atopa chuan anin hal ral thei ram anuwa chuan police ta churon thlengin Megan chu chuata chuan thuin an va mu a rubber band ball nen chuan alowin fiam lasina chuan Megan chu alowin buala dar thalanga chuan alowin en amit le lam chu asam chuan a hlia daya thopakhat hiron thlokin dar thalang chana chuan a beng hlum mi mai alandana Megan chuan lu chil tu nei ve ti chu lang